In Zavain Learnex Institute atang kalawlom le vekacheu tuntuma chuan grade 2 history Mahabandula chanchin kanjir hole don ani Mahabandula ming tiktak chu mawit ani a mawit hi budalim pial ngapayin kho a halo pianga tichuan alo puitlin nu a chuan amrapura a kalin lalina chuan nathokin a omtana tichuanin ramtan theito chua ral atothin awangin Mahabandula ti ming an putira tichuanin along khwa enkol tu Kafner dinmun an pe ani asam helpolte laka nena achan awangin General Mahabandula tia kau ni in ani na te pok kai santir ani a mimaramta shimaphu clearcar chu chuen kan ti shimaphu chuen chu British Hovin an lo lu chua awangin Mahabandula chuan asipai tenen dole turin lal chuan atira chu shimaphu clearcar indona chuan hlotling takin nena achan pui le a tichuan Mahabandula sipai te chuan British ho thunun na hnuai ommek panwa thlangin an beizui le a he panwa indona hian Mahabandula le asipai te chuan nena an chang le a chuan British ho pon he panwa indona hian mimer ho an huai sen zia an chiang te em a tichuan Assam le panwa indona awang hian General Mahabandula chu aming alo thang te em ta ani